Iran rama ka pianga kumsom pani chung pum hlum top kan khosani Muslim chung ku atanga piang le seilian kania Yesu he zol ne ro pui tak pakhat ani ti chaulo chu Christian chungchang hrim hremi hriat ka nei lawani zol nei pakhat anga kangaya ma se zol nei ro pui berro chu Mohammed a chau ani ti chu kapom dan ani sa khuana ngai sang tak chung ku kan nia ka chung te zong zong po chon sa khuana ngai sak viawin min hrebok hazi mi pano pang tin min ko thina hazi ti omzia chu hun thiang hlim meka azin to te chu hazi tinan ko thina chu vanram kalna kong khata ngai ani thin kumli kani livel hian kan ko tola hian ka chuaka keima te mai hian meditation kanei towa vanlam ka thira ni le chhumte ka han mu chuan ka ngai tu na heng zong zong siam tu pathian hi tunge niang le ti chu karil ruwa om towa ama chu hriat ka chak tak zetani a melan dan chu mi hring ang mel hinge ani anga eng ang hi ani zo kang ti te chu ka ngai tu na om towa chu pathian hriat chian chak na chuan min kian san ngai lo sa khona la ur sun le fir fiak deuh ang chi ero kanilawa no pangte thlarawlom thil ero ngai sak em kani kumsari vel kani lai chuan Iran marlama Caspian tuipui kama chuan kan zina kanu le pa te chuan chuta chuan in an sa a chuta chuan kan vain thlasik chol mangin kan kala chumi zan chuan movie hi kan ena American film The Rob ti chu kan enani chu movie chu sipai pakhat channa atopa Isu chu a hruini ti a hmu chu tak thu chanchin hi ania chu film a chuan Isu chanchin chu tlema zong an soilanga chu Iran rama ko chunga Isu chanchin ka hriat nai ber alani chu movie chu Hollywood film production ania Christian production ani lemlo ma se chu movie a chuan Isu chu chandam tu ni thuan soilanga munom ti takin chu movie chu ka ena chuta chuanin Isu chu cross an kheng beta Isu ke chau chu ti lan ania abula chuan sipai adinga Isu chu athifel deuh chi abok leichu akhur ta dur dura chu sipai chuan cross an khen be Isu lam chu a hoya hemi hi khovel tan athiani ti thu hi asoi chuak ta ani chu thu ka han hriat chi chuan makkati ta em maya chu thu chuan kan movie en lai mek le kabula ka chung te laka ta chu min hruai peng ta dai mai ni chu zol nei Isu chu khovel tan athimo ti ngai ton thar chu ka thin lunga aron luta a eng vain nge Isu chu athi ti in zo na te chu ka neya angai na ka helo viau mai ma se khovel tan Isu athi ti thu ka hriat ero ari amoi danglam hle thung Isu zuna chuan ka woi ti deuh ta der mai ni chu kamit chu ka chinga ka thu hriat chu ka ngai to chhun zoma mi pakhatin khovel tan anuna pe ti chu amoi ka tia ka ngai sang ta em mai ni chu he ka thu hriat hian anu le zela ka thil ton chowa min pui ta viau nge ani hemizan hian Christiana ka in pe chuang reng lo tu man min som lova min som tu tur missionary emo evangelist emo kan kiang hnai akhan an omlo hrim bokani tin Christiana ka in pe kher angai le ngai lo ka hrelo hrim bok ti chuan Muslim chu kalani zela tharau thil te po ka ngai sak chhun zom zela no pangte ka ni lai atang hrim in Christian ni turang hian voi khat ma ka in suang tu ngai lo hrimma ka thin lunga chu tiang lam hoi zo na po alut ngai lo hrim Islam chu van kal na kong om chuna ka ngai nget bur mai ni kumsom pakhat vel kani chuan kanu le pa de chuan USA a pem an rota ti chuan USA a chuan kan pema New Hampshire in kan lua chuta chuan hun engemaw chen kan khosata ni sikul te po kan kal chhun zom ta nge a kumsanga chakwa som sari le pariat kum top lama kanu le pa te chuan irana kan le hun to ti in kanin le lo te chu midang an lu tira irana chuan kan le ta ni kum khat top mai USA kan khosak chung khan kan unaw chuan English kan zir sil nel nual mana Iran kan thlen nuwa chuan kanu le pa ten keile ka unaw pa chu English zir chhun zom zel turin min duwa ti chuan Tehran marlama American school pakhata chuan min kaltiran tumta a kala khreng mai August tha ania tu khat chu ka unaw pa le ka farnu nen American school lama chuan kanuina karin min hruaya amun kan thlen chuan keini chu kar chhunga kan lo thruwa
an mi son kan ti theile theilo awazot ani minute som hnu vela chuan ron let le a alungai mel khop mai chu sikula chuan seat alo full vek to awangin zirlai pakhat ma anlak bel thei to lo thu an lo hrila ke chuan ani chuan kan holet le anga Iranian school pa nga ya kan kalchhun zom le maidon em ni ka han tia kanu chuan helaya tanga hlavak lawa hian sikul pakhata oma ta chuan English in anzirtir thin ti thu min hrilani a han tia ti chuan chu sikul lampan chuan kanin khal pheile ta a chu sikul kan thlen chuan sikul lo dona hian gate alo oma chu gate chu kan nei zel ta ka chuan gate a thu in ziak te chu kan chiar theita a Adventist school ti hi alo in ziak ani chu ming chu kala hrengai reng lo Adventist school ti chu ange omziani yang ti te chu ka ngai tua chu school a chuan admission min lo ti sakta a ti chuan Adventist school no pang chu kan ni tamai nei chu school a thok tu te chu an fel em maya zirlai tam takte po muslim an ni awangin chu school a kal chu har satna kan nei lem lo he school a kan kal chho tak zela chuan avoi ni nan isu chu ka mel hriat vele ta ani ni khat chu kan zirtir tu pakhat hi adam lo awangin school ron kal theilowa kan teacher nga ka classroom kan thut lai chuan kan school principal chu aron luta in class teacher adam lo awangin aron kal theilowa chu wangin min ron zui ro atia school chapela min hruaita a tunma in chapela hian kalakal ngai reng lo chu chapel chu Christian te tan deuh bik ania ma se hemi tum hi chuan kan zawain min hruaya thuthleng se a chuan kan thruwa mi pakhat thusoi kan ngai thata ani chu isua chanchin sermon ka ngai thlak ma sak da ber ani nge thanem ngai em in thu soya ka thian te ero chu anin kheu zeu zewa thusoi chu an ngai thalem lo ma se ke ero chuan ka ngai thauluk ema kamit hi kala son theilo ni ber hei Christian sermon ka ngai thlak ma sak ber na ania somna chu asiam lem lo nangin a thusoi chu ka thin lunga atlana em ani hemikum hian Iran revolution chuan rampum afan chuaka khosak aboi thlak ta hle mai American visa kan la nei awangin kanule pa te chuan Iran chu mun him nia an ngai lo awangin America rama inson an titlule ta a kapa chuan California inlu tur amule ta a chuta chuan bul kan tran thar le ta ni ti chuan USA chuan kan khosale ta a tumkhat chu ka unau pa pakhat hi adam lo na angreng viau maya aril lampang awangan na tok ani ber damdoi ei ngai na oma heti hun lai hin kum som pasari u pa kania ka unau pa chu normal le turin damdoi ei kha amomo em ani ma se chu tiang angdin huna ading chungpo chuan damdoi chu ai du tlat silo ei turin kan nor na sa ema ma se tura angai tlat awangin ai du lo damdoi ai du lo zel chuan anat na azwal telanga kan tan po ahlom theani ti kan hria chu wang chuan damdoi ei turin kan thlem na sa emani ma se kan thusoi angin thil ati du silo darkar ni aliama kan thusoi alangai thadu chuang lo kan mang ang tak zetani ti chuan choina roma chuan ka luta tong try ka du ta ti chuan ka tong try ta minute som panga chung chu muslim tong try danin ka tong try ya engma aladang lamlo ka bei adong ema ka mai hi ka upa chuti lai chuan I suan hena tong try chu karil ruwa aron lang nol mai ni chutiang ang ril ru chu tun main ka ngai to na alom ngai mi alo I suan hena la kala tong try ngai heklo ma se kamang an na chuan I suan hena tong try turin min nor na satamai sia ti chuan le Isu khongai taken ka unau pa hi damdoi eidu ti ram ro ti in ka tong try ve ta top mai ni ti chuan ka tong try zo chuan ka han hoi phaya ka unau pa chu a thutna ata a tho chuak chu ka wa muwa chaukalama chuna kala ke chuan arogin ka zui zela ka unau pa chuan fridge chu a honga damdoi chu ala a e tamai ni chu ke chuan awamak ngai ve I suan hian thilawati thei em ve ka tia muslim tong try danin minute som panga tanga som ni vel ka tong try ania engma a thlen lo lain tong try na mol mangte Isu ka unau pa hi damdoi a eidu theinan puiro tia toite ka tong try na chu chhani na omloi sia mak ka ti tak zatani voina TV min lo entu zong te hena ka soidu chu
Christiana chuan kala in pemia lo ma se kan in chunga thil mak aron ti awang rangot po chuan Isu hi ka zui ngai ni ti chu karil ruwa alian ta berani chu Isu ne kan in ton tum thumna ani chumikum dot le chia chuan Isu nen atum li nan kan in tong le ta a kanu chuan ka unau pa dam lo chu Iran rama a hroi let le a ka unau dang tenen chuan California kan lo om thung na tho kan nei veka Iran rama kan om lai chuan chung kwa khosak Jerusalem lo kan nia ma se Iran ram aboitak awangin chu kan hausak na zong chu kan chana America rama chuan bedroom pani omna in lian lo te a kan khosa a poisa po kan nei tam to lem lo kan thei anga sum lak lo kan tuma part time na kan thok lomani zan khat chu ka thian pakhat hi aron lenga sabas zanin chu ileng chhuang miang ti min ron soma chumi zan chu zir top zan ania kei chuan ni emole ileng chhuang miang kalotia muslim sa khomi tak atanga seilian kania kanu hian sabas zana ileng chhuak ani po in dar som pakhata chon lo ho zia thinang che tin min thril thin dar som pakhata che ka hole thin ani hemi zan hian kanu chu omlo kum som paret lai upa kaloni ve to boka kan leng chuak ta a zan khuain kan leng chuaka jing dar ruk vela chuanin ka hole ta chawani chu chumi zan chon thil sual lian tak chu ka ti haulo ma se ni danga ka ti ngai lo ka ti tlat awangin ka in thiam thei ta reng lo mai ni haji no pang chu zan khuain a leng chuaka chu ka ti mi alo tur nia ka hriat awangin ka thla among thei tlat lo khuma chuan kamua ma se kamu hil thei ta reng lo ka thil ti sual chu ka ngai to a pathian hnena ngai dam ka dil ta top mai ni muslim tena kan ti danin ka thil sual thungrul nan ma ni chu kain hremta a ka kut chu ka se a pathian hnena ngai dam ka dil rul chia chuan ka kut chu ka se na zual sau thin chu tinga hun engamo chen ka ti hnu chuan ka kut chu aron duk na satamaya ti chuan ka lei chu ka se le tanta a keima ka in ti nat mang chuan ka sual na chu ka tlak zo thei kein ringani chutia ka lei ka se le tak hnu chuan ka lei chu aron vung le tanta a ma se chuti chung po chuan thlamon na kala nei thei chuang lo angai na ka hrelo tak zet pathian chu kanuna ron inrol turin katia ma se kanuna thil theng eng ma om sil kanuna danglam na theng eng ma om silo ti chuan ka thil ti a thak tak chu ka top santa a pathian ma chuan ka sual ngai damani theinan ka trap ta hom mai ni muslim tong trai danin ka thin lung zong in ka tong traya zan ma sa ka thil ti sual khangai dam ka dilani chutia ka tong trai lai chuan ka bedroom a mi pakhat hi om ve tlata hriat na ka nei ta a ka unau ten om lova ma se tu emo chu kan bedroom a chuan om ve tlatani ka mu theilo ma se tu emo om ve tlat ti ero ka thei chu a chen chil na bo ruak chu a thlamon thlakin a ha dam thlak em a muan na in ka room chu alu khat tlat ani ber hian ka hria bedroom atang chon katlan chuaka bathroom a katlan luta ka thil hriat chu ka hriat na vai de urwai awangte aloni takin ti thua ka mai te chu ka va phia room a chuan ka valet le a ani chu alo lo om tlat room chunga chuan ka lut theilo ti chuan hun engemaw chen ka kal kiang le a ka han le hnu chuan ani chu lo om to lo a chen chil na bo ruak chu alo om to lo ani chuti lai chuan thok le khata karil ru ha na te ka in thiam lo na ril ru zong te chu a kiang ta duak maya ngai dam ni in kain hria a ka hlim ta em mai ni chu ka ru ma lo om ve chu tunge ni yang tunge ani kan rin le ke chuan ka in thiam thei lo na lakianga thamon na min petu chu Isu nge ni ti rin na nget tak ka nei ni chu Isu chawin sual angai dam thei ti sermon kalo ngai thak to awangin Isu nge chuan min ron tlo ni in ka ring tlatani kadam chung ka sual na chungai dam ka dilem lo ma se ahma zana ka thil ti sual chungai dam ka dila chu min ngai dam chiang ani ti ero hriat na ka nei ni chu hemetrum hian tui chhun chu thuk zo ka tui om chu ka in ti ka hria a hemetrum ka thil ton enga hi chuan tun ma ka hun lo man to zong te sa khomi via wakain hriat na zong te le ka lo tong trai ve to na zong te kha om zia om lo ti ka hria muslim tong trai dan salat tia kan ko mai te chu ka tina sa a
ma se chung ka tong trai na zong te chuan khan chuk po apel lo ti ka hria kanuna pakhat ma omzia nei lo chu ka thil hriat na chuan lungoi na sa tak min nei tir le ang loya tun ma a ka thei top ka lo chu chunga omzia pakhat ma anei lo ti ka hriat na chuan min ti lunga ya pathian hian min kalsan ta emni ti te chu keima ka in zo na anita chu ka ta na huna tang chuan engtim nge ka chule ta kang ti te chu karil ro zo na om chu ania ti chuan christiana beisen sang tak kana ya ka che vela muslim biak in a om lo bok nen ka christian thian te chu min pui turin ka ngen ta top maya ma se chung ka christian thian atua ma chu sa khuna han ngai sakawak an om lem lo an nu le pa te atanga christian ni ve mai an ni hi an angber tu hne na tangin nge tranpui na chu ka mu ta kang kar aliama kalungai na chuan min la bo buai renga kar khat aliam le ta a thil du om lo tak kan chung kwa a thleng le tatlat kan u naw zong chuan a rualin kan hna kan chan ta vek mai ni chu kar khat chung lekin kan zawai chuan kan hna atanga ban kan ni vek mai ni ti chuan poisa kan nei ta lo kan in lo man pek tur po kan nei ta lo kan in lo nei tu te chuan in chu chu san turin min ron hriat tir ta a reilo te a in le lo nei lo kan lo ni ta ni chu ka u naw nu chu a thian te ina pana ka u che chu akar chung ariaka ka u pakhat le ke chu kan thian ten min khongai ema wangin an ina min chen tira zana ero an kar chunga kan rek mai thin in le lo nei lo le na nei lo aya shom ka ti zok chu pathian ka nei lo chu ani khonge pathian om ka hrelowa ka zong me ka ni ka thin lung zong in ka zonga ka mu thei si lo heti lai tak hi chuan in nei lo kha poi ka ti lem lowa na nei lo po poi ka ti em lo ma se karil ru ti boy tu ber chu khoya nge pathian hi a omang le ti hi ani tu ma in min tran poi thei lo ka muslim thian ten engma ti thei reng an nei lo ka christian thian te chuan engama ti taka min tran pui thei takin an laka beisen sang takkanaya ni khat chu ka thian te ina ko om lain ka unaw pa pakhat chuan min ron bia a ani chuan sabas christian tlangwal pakhat ka hmuwa karin danin ani chuan a tran pui thei ngei che ka ring atia ka muslim thian dang tela chuan sabas ani bula chuan kal ngei ro a tran pui thei ngei eng che ti min ron fui boka ke chuan naktu ka kalo kalang tin phone chu ka data a atu ka chuan walnut kother california chuan ka kala ti chuan cafe kota chuan min chan chuak tu tur christian tlangwal chu kalo ngak taran mai ni min ran pui thei ngei ka bei seitlat chutia ka nga lai chuan kumsom pariat mi vel tlangwal ke ai sang de uzok chu aron thlengta a t-shirt hi a ha a jeans ke korpol a ha boka a mel po chumi van tlang ania ka han mu chuan hei himin chan chuak tu tur van tir ko chumoni ka tiril ruwa ka hne ne lo thlen chuan min ron bia ke chuan ka chanchin tele ka thil ton mek te chu ka han hril ngal bora ani chuan Yesu chu sang taka a choi sanga engma dang min soipui lem lo helai thleng hi chuan concrete chunga boma tang ang maya ka in ngaya ka thin lung chu thim na in alu khatani ti chuan konga chuan kankal don ta zela ka hriat thiam phak tok lekin pathian thu chu min hrila tun ma ai zonga fi zogin pathian chu ka mu thiamin kain theta ni chu a chanchina soi Yesu chuan ka ta na concrete chunga bom chu tu bawina ron chu hong ni hian ka hria a eng chu ka thin lunga aron eng lut tranta a chu ko thler chan vevel kan kal hnu chuan kan ding ta thil pakhat ka thengil to ngai haulo tu a soita a ani chuan Yesu hne na inun I hlan tu ngem tin min som ta ni chu ke chuan engtia chan tur nge ti kra thiam thei mai lo Yesu chuan min chan chuak chiang mai phurit tak ka nei chu alum bo ta ke chuan enge ka ti ang tin ka han zot le ta ani chuan I tong trai du nang miang a han tia ti chuan tong trai ya ka thin lunga chuan tuna tangin Yesu hnung ka zui to ang tin kalawin hril ve mola muslim tong trai danin voitam takalo tong trai to ma se mi dang nen voi khat ma mun fala
kala tong trai ngai lo tong trai chu azawa min ron che bai pa chuan kalom pui lutuk che tuna chon Christian inita timin han hril ani chu ke chon Christian ka ni mo ka han ti ya ti chon ka han hoi chuaka ka che vela thing te chuni dang zong ain amoi ta nin ka ria van te chu tun ma zong ain adum pol moi jok nin ka hreboka mel thalem lo nia ka lo mu thin te chu an mel thata vek hian ka ria engkim mai chu an moi em vek nin ka hreta ni chu ka phurin ka hlim ema chu tangwal hne na chon ka thin lung zong in lom thu ka hrila achak theyang perin ka tlan ta ni midang lam ka lo ni ta ka muslim thian paruk te chu cafe chunga an lo oma chu mi te hne na chuan ka tlan lu ta thian te u kanuna thil thleng hi hreve te u tuna chuan Christian kanita ka han ti ya chutia ka han ril chuan an ngoi ta thap mai makan ti mel em maya Christian kanita ti chu enge omzia I ata em ni Christian ni lo Muslim piang le seilian lo mini enge isoi omzia antia engtia chantur nge ka thiam mai lo ka soi thei om chun chu Christian kanito ti chau hi ani ti chon ka ngoi tarenga an ni chon min zil hlom tamal balmaya an zinga pakhat phei chon ka ti dik lo ziate min thril na sa zual khop mai ma se ti thei an nei lo Isu chuan min chan chuak miau si ni ka salta na thuk tak atanga min chan chuak tu in min zuiro ati chuan engtin nge ka hnung chon san thayang nun na le thina inkara ko omlaya min chan chuak tu chu engtin nge ka hnar thaite lolang ni kamit chu adela ma se tu na chon ka mu theita ka thia ma se tu na chon ka nungta khovel zong in min do ma se Krista chu engtin nge ka hnung chon san theite lolang ka thin lung chu lom na le hlim nei na khata ma se an ni chu ka hnial lem lo ti chuan chumi nu rei lo te a pathianin min kai hruaya California chon in lu tur kan nei le ta ni bedroom pakhat chau nei hi kan lua kan u naw li chuan chu ta chuan kan mu ho mai ani Christiana ka in pek atangin kar thum aliam towa Bible min pek chu ka chiat tluk maya Isua chu ka thlel zual dewa ka thiamang angin Bible chu ka zira tu ma min zir pui tu tur an omlo Christian min hruailu tu tlangwal kha baptist ko ran mi ania khamenia kanin mu ba kha ka mu chun zom to lo hrimani Bible study tu ma in min pezui silova ka thiamang angin ka zirvea engkim mai chu atak tak anga khangaya Bible chunga sakol ki som nei te chu atak taka sakol lo lang tura kangaya nikhat chu ka muslim thian pakhadaron lenga kan sitting room a chuan a thruwa ka unaw tenen chuan an thuwa ke chuan Isua chanchin ka hriat ang thril chak na in ka khata ti chuan Christian anon in pek ve ka be se ni chuti lai chuan ka muslim thian alia chuan kalam lo hoin min mu sit na lam hoi tongkam aron nei ta a sabas I ani hi ti in min han tong khuma a tongkam man chu anatel tela min deu so na chu tor thiam har takani ka unaw te chuan ani chu an lo supporta an vai chu min hauron ta a ka unaw pa chuan kal hnaim ka kor ngong a hin ron thama I aim ni nang po hian dam doi imamo veta ani hi ti in bangdeng dot khop chuanin min han nam ta a ka unaw nu chu ron kal hnain thinrim ti hriat tak hen min ron ena a thinrim tak zetani ka ti thei om chun chu Isua hreve se tia du sakna an hriat thiam theina na ka melalan tir chau chu ani hunrei lo te chung chu min kalsana lelam ka hoya ka trap ta zoi mai ni Isua chanchin hril ka tuma ma sela an hnol chiang lu tukti ka hriat chuan karil ru na ngoi ni mangai na le ngil nei nen Isua chanchin hril ka tuma ma se an hnol si ti chuan bedroom a ka luta note ang main ka trap ta hom mai ni chu lalpa nang andu lo na che hi lakiang la I hnung an zui theinan khongai takin tran puyang che tin ka tong trai sakani chuti lai chuan ka chanchin chu chetak takin an la soi renga chu an thu soi ri chu ka he theini chu hriat hre om ka ti em awangin bathroom ka luta
kongka ka kala mai phi na chuan ka ko ki chu ngatin ka tawang wang mai ni chuti lai chun pathian puina chu chiang takin ka chang ti kain hria kalu atanga ka ke mor thleng hian pathian khoina chu ka chang ani ti kain hria ni karil ro ha na te kana na te zong chu thole khata lakian duak anita ani chu rimna thlamona ha dam na maklu tuk mai chon min ron lo khata amma aina sa zokin ka trap leta ma se chu kanat wange mo kalunga I wange mo trap kanilo limna le lom na maklu tuk kanuna ron luang lut awangin lom awangin ka trap leta hom mai ni chu bathroom atang chon ka chuaka kamit tuitla chu ka unaw nuina mu chuan eng vain ngei tra aron tia ma sela ka chang theilo bedroom ka lutlanga chumi zan chon tui takin kamu hil chhun jomta ani heti hun lai thleng hian kala in khom ngai lowa in khom ka du tak zet ani ma se biak in omna ka hresilo heti lai hian ka unaw nu muslim chu christian tlangwal nen hian anin ngai zonga chu abial pa chu pastor fapa alo ni le zel ani chu an ko ran chu pentecostal ko ran ania an ko ran ming tak chu holiness church of god ti ani chuan kan biak in aron in khom mi duem atia ke chuan du te reng mai in khom ka chak lu tuka in khom na tur ka hresilo kalautia ti chuan ani chuan an biak in min hruaita eng ang ko ran nge ti reng ka suang tu thiam lo christian te chu in ang vek tura ka ngaya ko ran rang an ti po kala hrelo hrim ani ti chuan an ko rana kain khom ta thutna chuan ka thruwa kala reng mai pastorin thua soilai chuan ko ran member zong te chu an lam ta so maya kodan benga an aw vaka hallelujah antia ti chuan an pastor chu atong aron dang lam ta ke chuan omzia gre thiam ha ulo tong lama har satna anei mon le te ka ti hian ani chu ma se anua ka hriat le dan chuan tong hriat lo an tiang hian atong alo ni ke chuan angai na ka hrelo tak zet ti chuan midang te po chuan aw chuak vaka ani na taka chuan beng cheng ka ti tak zet ani karil ru chuan hei hi christian kalphung chu em ni ti in ka in zota mak ka ti em maya engma soi buai lem lo chuan ka in khom ve ta char thawani sunday tu khat chu pastor chu ka hnena alo kala sabas tong thilpek ildong ve lo ti ka hria aron tia ke chuan tong thilpek enge chu omzia ka han ti let huwa ani chuan min han hril fia le te ya tong hriat lo inei lo chuan chu tharau thiang hlim iladong lo ti chin chiana ania tharau thiang hlim inei lo chuan van rama ikal theilawang atita ta chon makka ti in ka zam ta em mai ni chu ani engtin nge ka ti ta kang ka han tia ani chuan ka tong trai sak chenga ti chon tharau baptisma chu I chang ve mayang atia ke po chuan lalpa tharau thiangnim baptisma chan ka du ti in kalau tong trai ve poka pastor chuan min tong trai sak zo nu chuan ka howa tharau thiangnim baptisma ka don theinan kar tlonin ni tin ka tong trai ngat tamai ni chu sunday ya pastor office ka vakala pastor engma kala dong lo ka hantia ani chuan lungai reng su alo la thleng ve mayang kan tong trai sak zel don che lom ti in min han changa sunday alo thleng le engma aladang lam chuang lo kar thuma liama engma aladang lam chuang lo ti chuan sabas baptisma chang to em ti in min zota ke chuan changlo ka tia ani chuan chu wang che chu ni tharau thiang hlim baptisma I chan ma in tuya hnim phumin baptisma I chan ngai kar ni nuwa baptisma kan chan ti rang che atita ke chuan a thalu tu ko lom ti in chu athumin hril chu lom takin kalo poma baptisma chan hun tur chu alo thlenga baptisma khurbula chon meiche pakhat kum somni pakhat mi vel nen hian kan oma ke chu kum som pakuami kanimek ani chu an hnim masak tur jok ani baptisma an chantir lai chu kathi renga tong hriat lovin ala tong hri lo thil pakhat soitel ka du chu heta kan thil ton hi engma demna le soisel na kanei lo pentecost ko rana hian thian tha tak tam tak kanei ani mangai na an nga mi tha tak an ni keipo min mangaya ka chunga an tha em hlom ani
ma se thil thleng tak tak ka hat soi don ani ka ma a nula chu tui chunga chuan a pen lu ta pastor chuan tuya chuan hnim phuma tuya ta a han lak chole che chuan thom na satak aron chhota thut maya aron out ta vak maya zai pol zai chuan topa hlapa ngai saklai chuan topa mi zong chu an zuang ta so maya hallelujah hallelujah antia an upa chu aron zuanga lam tola chuanin a zuang kol ta vak mai bokani chu ti chuan a hnu rei lo te a engkim chu atoble thiap maya pastor chuan sabas I huna thlenge lo pen lut ro aron tia tuivo taka chuan ka han pen luta avo lutuka wang chuanin ka zuang zok the hialani pastor chuan kalam lo hoin tong traina ania tuya chuan min hnim pela min la chuak le ta ni enge thlenga kan rin le engma a thlenglo mi puite chu an lo in ringa music tumtu te an lo in ringa ko khan pum pui chu an lo in ringa ni ma se engma a thleng si lo pastor chuan sabas lo wathuro atia sol ngai dam theilo anti ta ni maya anin ngain ka hria a chan chu engkim antia a lo cham miau si ni ka thom hno te ka thak hno chuan tlar mas sabera chuan ka thua chuti lai chuan enge thleng ta hi isuain min kai hruai reng ti chu ka pha theilo Christian min kai hruai nge ni ti churin hel rol ani silo ma se enga tinge hetia ko omsi ko omna tura ko omlo ani mai lo mo ti te chu ka ngai tu no ta a midang zong an lam lui line ka thin lunga pathian ko hrandik tak hi khoya nge om ti chu ka in zo ta a chuti lai chuan a chan na aron lut ngala sabas I thut na kha pathian ko hrandik tak ani lo ti hi aron lut ve ngal zat mai ni chu unau te u ti hian ka han soi fi ange kha ko hrana member then khatte kha pathian mi te an nia member then khatte ero pathian mi te an lo a mingin anin khom ve mai ni then khatte ero chon rin om taken pathian an bia ma se pathian thu hriat na lama ero an lano pang ve de hlom ti chau ani pathian chuan pathian ko hrandik taka yom lo ani ti thu himin ron thril nin ka hria ka thin lunga chuan chu ko hran ta na tong trai sak chu alang tlat maya ka thut pa chuan ka tong trai sak tamol mol mai ni ti chuan pathian hena lalpa I ko hrandik tak chumin ko mu ro tin ka tong trai ta top mai ni chu ma na tang to in imi te hena I cheng thina tun huna po hian ko hrandik inai alani ngai chuan chumin mu ti ro khovela hian ko hran sang an oma anin ang hlom sia kei chuan ka sang theilo khongai takin I ko hrandik tak min ko mu ro ti in ka tong trai ta top mai ni thakhat chung top chuni tin zan tin pathian ka buana chuti chung chuan chu Pentecost ko hrana chuan kala in khom zel thawani Sunday tumkhat kain khom le tumin pastor chuan voina hian kan zinga mi khwal pakhat kan neya lekha buzor tura ron kenga in khom bana in le sakhlom don nia ti in mel hria tirna aneya ka han hoi phei chuan African American mel tlom em mai sut moi pangai ve tak kha cher sang lampang chu aron pen chuaka a beken atang chuan lekha bu moi em mai hi aron phor chuaka chu lekha bu ka mu chuan nei ve ka chak ta em maya ma se poisa ka nei silo ani chuan a lekha bu ken du apiang te chu pon lama ama chu muturin nge na mi zong chu pon lama chuan kala ke chuan ot ve viau maila poisa ka nei lo awangin hreom ka tiril ru hleya chu tiang ani awang chuan kawa be buai du ve lova ma se ka thin lunga hian ama chuwa bero ti thu hi aron ri dot thung si ni bangkila chuan ka dinga midang zong in andor zo hun chu ka ngak taran mai ni midang ne nanin dor zo hnu chuan ama zok chu min ron pana unau pa ka ming chu skota ania tunghe ming ni vele aron tia ke chuan saba sakani katia ani chuan I ming hi kalanga nakin hun rem changa karon tlo thei chengem atia ke chuan theilo tu ke tin ka changa ka ming le address te chu alata ani
a hnu ni re lo te chuan ka phone chu aron ria zandari le chan vele dar ko inkar vel ani to ka han lak chuan lekha buzuar skota alonia ani chun sabas atlai to viau nangin ka local lok thengem aron tia ke chuan local ro kalonga rengang che katia kan in aron then chuan zandar kuwa apel to aron lu chia tia chuan khovelami zong hian min ron phone ta emoti mai tur hiania ama kom man mu mal lo chuan phone atangin ka thian ten min ron be sup ringot mai ni phone ka da adangin min ron phone le a chu tiang reng chuan hun engemaw chen chu phone call chang rengin ka omani chu atopa ka unaw nu chu phone bula thua phone call local chu lo chang turing ka ti taring maya ani chuan unaw pa poitere reng su hetiang ta chu midang ka tlo tum poina thleng ve fo lo atia ani na taka chuan setanan ama ka kom lo nan min ti buai ni ti chiang takin ka hria ka unaw nu hena chuan keima min ron bedu te hena aman lo ti ni lo chang zel mai don nia tin ka hril taringot mai ni sitting room a chuan kanin konta a ani chuan le khabu moi em mai chu aron phora akewa ti hian aron soita sabas kar khata ani sari nani hi sabbat pathian ta ni ti i hria em aron ti ta a chu thu chu tun main kala hrengai lo hrim ke chuan in rin ni chu sabat mo engei soi om zia chu sabat om zia chu enge angai na ka helo hle mai katia ani chuan sabat om zia chu chol ti na nia saturday ni hi eden huana mihring ma sabber te sola antluk ma dei to khan pathian in thil siam hria reng nan le pathian mi te ama chebayan buk nani tan alo ti thiang lim dei to ni tina soya ke chuan chu tiang chu tun main ka lo la hrengai reng lo katia chu ti lai chun ka thin lunga he pa thu soi hi ngai thaje langche ti thu hi ron langa ani chuan tun saturday lo thleng tura hian kan biak ina eronin khom tu angem ti in min soma ani ke chuan a som na chu ka lo poma in rin nia chuan an biak ina ka in khom ta a an biak in ka han lu chuan a re rui maya chu wang chu sermon te chu ka ngai tha thei ta ema music ring pui play om velova chu music moi le cool dap sia wang chuan a hla thu po chik takin ka ngai to theya an zinga pathian biak chu nuam ka ti ta ngal zak mai ni ke chuan kain khom na sunday ko hrana khan ka let le ngai ni kan ina ron kala mintlo tu chu 7 day adventist le khabu zuar ania voi khat an biak ina kain khom wang ringota thutluk na siam ka du lo a chan chu a main ka lo ti sual to a pathian hena ko ran dik tak min thril ro tin ka lo dila chiang taka pathian ko ran dik chu ka hriat theinan sunday biak ina chon let le ka du ni mithar diai kan i awangin pathian chu min kai hroi tu ka du bera ti sual non ka du to lo pentecost ko rana chon ka va in khom le ta a pastor hena chuan nimana 7 day adventist ko rana ka va in khoma tin ka han thrila pastor chuan tuinge 7 day adventist ko ran chung chang thril che a han tia ke chuan he biak ina le khaburon zuar khan mole ka han tia ani chuan ani kha 7 day adventist ko ran mo ati phok hru maya ke chuan i hreloem ni ka han tia chutianga soi hlei nem ke chuan izo tawem ni ka han ti let lea ani chuan min chang to lem lo chuan poyati zia mela tangina lang theini ani chuan engma soi lowina ronin khoma anni ho hi ram hoi tir ko ania an thu soi ngai thare reng su sabat iser angai reng lo sunday yesu a thole awangin sunday kan ser to zoka voksai lo tur antidona eiro apoi reng lo a han ti tabor bora muslim kan i awangin voksa ke ingai lo hrimhrima chuti laya he ko ran pastorin voksa in ei thei tia min thril tamai te chu makkati le lingzok ani adventist te ve thung ero chuan voksa hi pathianin ei phal lo chu leviticus ale deuteronomy ate ain ziak ani ti min thril thunga ni e vok hi isu thi nu hian thok le khata a thiang lim thut reng lo isu thi na hian mak tak maya voksa ati thiang lim tak thu kan mu reng lo vok hi sai thiang lo ania chu wangin pathianin ei phal lo ani heng ko ran pahni te a hian kar thum chung ka in khom ton zaka sabat ni khat chu adventist biakina chun evangelist pakhat aming bar spear chu aron kala he evangelist si tuna kumza a upa nei in tun thlengin aladamani
Evangelisian Genesis atanga thupuan hi a hret suak vek ni in ka hria Bible bung le chang hretak zatani Bible po keu lem lo chuan adu du lai mi Bible chang chu asoya a thu soite chu a ro pui tak zatani he ko thana hian kar ni chung hun amanga kanin khom bo ruak po anuam tak zatani zan khat chu ani chu kan ina lo kala zo na kan ei zong chu men hril fi a fai ta vek mai ni chu hemi zan hin pathian hne na lalpa voi ni min kauta a main le khabo zuar mangin tuna evangelist mangin 7-day Adventist hian tun hun hunga thu cha puang zo tura I kau chu kau ran ni in anin soya lalpa zanina hian I kau ran dik tak chu kamu mangkal tangin min hril ro ti chuan chu min hril chu kum khu in ka zuyang ti in ka tong trai ta top mai ni heta hian thil pakhat ka han soilok te ang Muslim atanga Christiana inlet za somriat te hi mumang le in larna manga hriat tir anni awanga Christiana inlet te ania Bible an sir wang rengotin Christiana aninlet rengot ngai lo Bible hi Muslim rama chon khaptlat ani awangin an chiar thailo hrim bok engtin nge Christiana chon Muslim mi te hnen a thlen ta kang in larna le mumang kal tangin thutak zong tu te hna pathian chu ain puang thinani Muslim te chuan mumang hi an ring tak zeta ti chuan ke chuan lalpa zanina min hril ro mumang kal tangin fi taken min hril ro katita a chumi zan chuan kamu hila mumang ka nei ta ani kamu manga chuan kar khatani sari om chu kalo hmuwa ni sari zinga chuan inrin ni chu alo eng big ema 7-day Adventist ko ran biak in kota chuan kalo dinga an biak in an sakdan chu uluk takin kalo thira chute uluk taka ka thlir lai chuan biakin chunga tangin mel mu nuam em ko ran member te chu an lo chuaka min lo che bai ta lomani hoi hom tak chuan biakin chunga min lo hruai lo ta a nidanga kala mu ngai lo te chu min mu tira room pakhata hian min hruai lo ta do kan chunga hian rangka chaka siam thil pani alo oma chu thil pani chun nun na an lo nei tlat ani chu pakhat chu aliana pakhat ero ate thung abul naya ding mei che pakhat chuan chu rangka chaka siam thil pani om zia chu asoi fia chu thil nung pani chu thu thlung hlui le thu thlung thar an ni thu soya Bible le tharau thil pek an ni thu asoi tel bok chu mei che chuan kameta tak en chung hiam tu po Isu Krista chu anla le chandam to poma piang te chu tharau lama Israel te anni tin min thrila thasari veliam ta Muslim tlangwala ni reng tan chuan hriat thiam har tak zet tharau lam Israel ti chu enge om ziani le hei hi anulama pathian thu ka zirbel nuwa ka hrethiam ta ti chuan room pakhata kan lut le a evangelist tenupa 7-day Adventist biakena hunron mang te kha ka hmuwa anupui nen thu thlenga an thuwa note thar diai hi annu pa chu an lo poma an note pom chu ka hmai zona an lo choi ka nga ka han en chuan a hmela tha in anui sang mai sia mu anuam tak zetani ti chuan ke chu an hmalama kong oma chuan loadingin kein hmuta a chutia keima kein hmu chi chuan ka zin kong chu bul ka trandon chi ani ti ka rethiam ta a chu ka hmalama konga chuan kalzel tur kaloni tabok chuti lai tak chuan ka thang har ta a ka han har chi chuan ka hlim ta ema pathian ka faka lalpa kalome engkim min hril fia ta ka vain kalome tuna tang chuan 7-day Adventist ko hrana kadam chung zungin ka om toang ti in ka au chuak ta ani chu unaw te u tuna hian pathian min kai hruai dan hi chiang takin ka hrethiam ta kumsom ni pariat chung zet pathian thu ka zirle tak nu hian pathian min kai hruai dan hi ka hrethiam tatel telani pathian chuan sola tluk ma dei to khan eden huana sabat alaudin dei to a eden huana khan pathian in thil du om deu pani adena chung te chu in nei na le sabat hi ani mi hringan om chung chu in nei na a om dona pathian hi a om chung chu sabat hi a om zel don in nei na ero vana a om to don lo ti isuna soya ma se isai bung somruk paroka sabat ero chu van rama po ala om zel tur thu asoi
in nei na hin nuai bo ani nuwa po sabat ero ala omzel don ani ti chuan ka hlimta ema ka chung te zong po chuan mumang an nei ve ta a kei chuan ko hran dik ka zong mu to a tuna chuan ka chung te pathianin atlo vele ta thung ani ka unaw nu chuan amumanga isua lo muwa isua chuan I unaw pa saba sati danang khan nang point ti vero ti chuan vanram ei kalang ti in alo hrila ka phir pui unaw pa po chuan mumanga neya ka u chi po chuan mumanga neya ka unaw pa ka korngonga min thama bangden nana min mangtu po chu tuna theology graduate to a Seventh Day Adventist ko rana pastor na athok megani ka unaw nu ka chunga thinrim em thin po chuanin baptisma changin Christian chungchang puang chuakin radio program anei thin minnui za thin tu ka unaw pa chu tuna baptisma changin anun puma isua nungzui turin ain tiam tabok kapa chu athi main isua chu alal le chandam tu apom boka kumsom sari pangami ni in cancer na awangin alo mu hilta a isua mangai ngoi ni unaw te u tuna hian pathianin muslim te hne na yan na athok meka muslim tam takte hen an thinlung taken pathian an mangai ni pathian chu mi hring te chandam an ni theinan na athok renga voina ka soidu chu christian ka in pek chan hi kapur lut wange mo ni lo pathian tharau thiang limin ka pen tina min hroi wangani chu wang chuan ka hun zong isua nungzui nan ka hlanta ani atop nan tong traina ka han ne yange kapa du tak vanami kanun min kai hroina awangin lom thu ka khila che he testimony lo ngai thla zong ten I mangai na le I kau na te an mu fia theina turin khongai takin tran puyang che Isua mingin kadile amen